Tunah hianin umm taxi ah chuang mek a ni a hei hei Shillong laimu phei a ni a nitin zantin ka kalna a ni a hei tete a Zosangzuala guitar perh thiam kha a ni a ah Pathian faka zaia guitar a perh loh chuan thian ih a mu thin a ni inkhawmna mut hi thiam a ngai khawp a ih mu lo ang deuh a lan te hi ngai a Zosanga hian a thiam a hei tawngtai ah tawngtai posi deuh ah hian ti hian a awm thiam a ehe helai vanah khian kan biakin chungah khian eng nge ni kawl va len chham palh a he ui hi a hnuai lam a kua tunah hian ih pastor te in ah synod house kan ahh kan tan mek a bang tan mek tunah hian world cup kan en mek a ni a hmanlai mi kha nia mahse tunah hian ka rawn upload a nih hi a chhan chu a hun lai khan ka upload lo va englo Tunah hian ih K3P Shillong branch Mathaya group ten intihsiakna mi tur film an shoot mek a mahse heng ho hianin rilru pe vak lo a sawlai mi chu sawn rilru pe a a la tupa hi Andrew a ni a a changtupa a ni chiah lo saw saw ih eng nge. Lo tel ve ang chi thil ti tura lo tel ve ang chi. Chuan eh tikhan an hei changtupa chu nia a film in en duh chuan tikin an rawn la upload tur ah ngai ila. Chang thiam lo a hepa hi eh. Tunah hian M_S_U freshers kan lawm mek a Shillong ah helaiah sawn ih Mapuia Zephyr kan tih thin eh Mapuia kha a ni a ih thla ka lakpui duh lutuk a amaherawh chu nula ka ni ve lo a eh nula ho hian an lakpui mek a chuan saw lai sawn a kal zel a Mapuia chu a va biak te ka duh a amaherawh chu nula ringawt a ngaihtuah a tihian. Nula chauh hi thla lak pui ri ri lam thiam ve thei lutuk a number te an lo inpe emaw ni nge saw lai mi saw ngapui lo zawk kha nia ehh nge sahdah hei mapui a nia ka ngaisang tuk a a bul hnaiah te ka va awm ringawt a chuan. Hei lem ziak thiam a nia helaiah sawn mapuia a nia tunah hian hei hi lu a ni. Seminar kan ah chhim mek a kan ngaithla a chuanin almera thar ka dawng a hei kan nun min beisak a chhuar hrang hrang a awm a mahse ka thawmhnaw hi. Tia ka dah luh tunah hian kan picnic dawn a naupang sunday school hei kan naute ho pu Jacob a fapa ania nuam thei thei lutuk a korean hla an play a zinkawng a rei duh nge tunah hian lawma leh viala an zirtirtu ten la rawn thleng lo va an rawn thleng chiah a. An rawn tlai khawp mai a kawng lakah kan lo nghak a ni. In za awm hle mai. A kim a kim zel kha tha. In za awm hle mai. Hei hi nute nia hau a ti thin. Thil ka print mek a ni a nauten min lo pui a hei hi S A Y Shillong vul zanah min sawm a kan va kal ve a nuam kan ti khawp mai hei hi Isaac a nia. Min ngheng rawh tih khan sa ni. Isaac a a zak lo a hepa hi. Miss Emilia-i ti hian a walk thin a kan break lai hian ram hrang hrang walk a zir a. Tunah hian Teachers Day kan lawm a Principal Madam in cake min barh liam liam a ni ka dawng veh dawn. Cake ka ei ve a ni. U Buanga lum a ti lutuk a Shillong a hmun lum ber kan chho mek a hei. Ka rawn come back a nih kha. KTM thar ka nei a, KTM Aizawl ah Serthlum Riders ho khan min rawn thawn a, flower KTM family you ready to rise John Chhana chuan Aizawl lunglei ka rawn zin khan Aizawl ah Ka zin a, shop at TAM in hei min lo pe a ka haw dawn khan thil dang pawh mi dang pawn min pe a marawh chu hei ka la hawng lo va ih Dinzeli te khan thil min rawn pe a Mambawi te Mambawi tei te ho khan min rawn thlah bawk a eitur te chi hrang hrang notebook te min pe a ka la hawn lo vang a kawr rawng kai Hemi hi rilru a awm tlat mai a kha lah kha machine tih kha. The first time when I saw you I was sexually desire you Ka en hmasa tak em em ka ka nui za tawh lo. Like a fucking sex machine Like a fucking sex machine You're hot and sexy Like a fucking sex machine Like a fucking sex machine The first time when I saw you An tinge thiam zawk le. Beat tel miah lo a zai. Lam deuh bawkin fak awm groove a awm lo a lam te kha in beat ka ngai. Tlar nga vel thu pawh a hla pakhat chu nei mai chuan fak awm ang reng. Hla nalh chu ni hran lo amaherawh chu rilru a cham tlat zel inkhawm lai te hian rilru rilru a rawn lang a e ka ha ringawt a desire. A move a zo a video hi changkang a a technical lam ho pawhin thiam amah hian a thiam lo ni mahse ka sawi tak ang khan kan duh tho chu a ni. A tawp chiang ve em. Yoga 4x4 Pickup LPS Profile 2019 Bout number 40 leh Red Corner My Rockin Star Venghnuai Iron Man. A nawk nawk a banner nen an va tel hlawm ve My Rockin Star. A pawi rem rem a ni Iron Man Iron Man dik tak. A hlauhawm ve a thiam loh pawn a pui viau ang. Banner dah na tur kha a awm mai si lo a, a belt khi fiamthu ni pakhat my rock and sar ka vak lo ka va in ten ve. Englo Oppo camera nih vang nih mi a ti ten an thin mai pakhat Myro Cancer ania aka Iron Man pakhat Lalhmun siam Myro Cancer a ngaihna hi ka hre hlawl lo thlak dan awm se aw eng phat ringawt zel a. Result an han puang chiah kha a lawm nan Zaina hian a car full leh dawn em? Veng hnuam a, Aw. veng U hnuam. Laldieng an a ham. A gam hril chu E zuang chung te a va pawn lang sar ve. Aw hmiah hmiah mai na Rock and Sara hian Street fight deuh knock out a tum tlat. tho a nih hi mawle. An e An a hnung inbuan lam vel. a sir lam a tukhum. Aw a Lock buang vel. a lehlamin aw a keu tur aw a dak a. A pui hle mai. Ka va inhmuh piang hian ka luak a chhuak a ke te khai. A beng boxing glove in a va hmuam pawn tawh ve saw chu an tlan che vel. An sir chhawn vek hnungzang a tlem em. Bek sam ka pawt thla reng sumo wrestling vel. Engtin inphuah reng reng a mai vek ang sir. Hengte hi a sponsor te ania, a chak chuan Umanilo Taza a in haw teuh dawn bawk a ni. Hetiang sponsor thin erawh hi chu lawm a muam pawn ve sin gam si la tho dan muam leh hei Marocan Sara rem tawh tawh e. Thu chung te nek a khai referee pawn hriatthiam na nen khi phal lo ni lo mi khi awm khi. Ka ti kha awi awi a mi thlawn in an hek pawp mai a la in fit mai si mai rawk in sar mai rawk in sar a hnung zawng ten referee in a la hmu lo tawel kha. Zawnga zawnga mai rawh nge zawn a training tha deuhin dawng sen chuan an thiam ang a chhan chu an chak tlat a thiam trainer tha takin train se chuan an thlen san lohna chhan tur a awm miah lo mizo pa pawh hi thu leh rih a nui mai pawh a hahthlak tih chu ka hria. Minute khat in hnek pawh hi pakhat khan thil tir ve dawn lo mai. Tu ban zawk nge phan ang aw. Mi tih dan chu hre ve deuh a corner chi bai buk lai tak a la fit teng teng a zo ti khan.